le kan hak rei vele ta deuh hlek in ka hria chu chu birbala thon thu lama in kwai lut le zeu teng u aza som ni pasari na kan thleng le tareng mai soile soinu a top trap to mai sia alung len thak ton rio mai chuan ni dang anglo takin na background ah hianin sawa ram ka play a alo ri tel ve nge ri tel ve lo ri phang nge ri phalo phei chu ka hriloa antunga music play tur ang aya han kan ti chin ve mai me a test ve nan thrim hrim le kan lo ngai thla anga ma sabera kan ngei thak tur hi ngei nom fashion mai in then om pahni ti ani delia building pakhata hian nu pahni te hi an cheng ve ve a in then om an ni na a an nung changa ti chuan in anna an nei lo dun khop mai a anin kom nge phian le ngala a pakhat zawk chu angil nein a rin tlak hle mai a chuti lain a pakhat ve thung chu a swal kherakin dot soi a hrat hle mai thunga a thenom nu chu a en hiam thei hle mai le ngala ma se chuti chung chuan a pakhat zawk chu a thin rimin alung oi lo ngai lem lova chuwang chuan pakhat zawk chuan han fiam le han chei vel te chu a chak zual suk mai thin ani ni kha chu a swal zawk chu a fapa chunga chuan a thin rim hle maya a fapa chu a vochiam maya a vohlum te der maya anua chuan a thil ti swal rap thak zek mai chu a hre chuak chawa a fapa ruang thuruk dan tur chu ngei twa ta a topa chuan a rukin a fapa ruang chu a poma a then om nu ina chuan avada rutar zal zal mai ni chu chumi zo chuan empire nera kalin a then om nu chuan a fapa awak hlum thu sein awa hek tamaya birbal chuan chu nu thu sei chungun takin a lo ngai thla chuta nungil nei tak mai chu kowa a hena chuan henu hian kota hen a fapa I tha thu a ron soya chu chu digrengem ti ina zota chu nu chuan zoi ang reng tak mai hian your majesty midang tu emoin khano pangpoi soilo kha a thata arwang chu ka in chunga aron da ni engma hriat ka nei lo nangma nge in enge dik chu han ngei to te ke chuan soi tur ka nei lo ve ti ina chaga birbal chuan nu pahnih te chu kota la om tur chuan atita ani chuta nu pahnih te chanchin chu hre chiang le zual turin gat te chu atir ta a gat te chu nu pahnih te omna venga chuan kalin chulai mi te hnen a chuan an chanchin chu an vazot kwal vela mi hrang hrang hnen atang chuan an chanchin chu an vala khoma chuta an thu hriat te atang chuan nu pakhat pu zawk chu nu fel tak le ngil nei le nun nem takani thu an va hria chuti rualin ama pu tu zawk ero chu swal tak le rong tak mai ani thu te po an hretel boka chung thu birbalan alo hriat vele chuan thu dik hriat chhuah dan tur angai to ta nungil nei zawk chu kowa a hnena chuan khano pangkha I tha ani lo chuan I thuam no zong zong te phella khalai sir kila khan loading ang che atita chu vele chunu chuan jahan pana nak tuk nilovin voin nge a hian thidon po ni la apoi ka tilo zak thailo le zom lo tak ni ai chuan thi mai po ka hlau hlei nem atita chuta birbal chuan nusual zok chu ko vele a hnena chuan henu hian I fapa a thatani ti I chiang viau ani chuan I thuam hno te kha hlipla akil sira son lo vading ro ati ve ta chuta birbal rin lo lutuk tak main chunu chuan a thuam hno te chu phel tran tamaya birbal chu a thin rim kher mai a top tir ta ngal boka chunu nge chu mi sual zok ni in ama fapa nge po khong ena nei map lo va thattu ni ti po a hre ngala na sa taka wak duk chur ani hnuwa chau chuan chunu chu a in puang ta emperor me po chu chunu chunga chuan a thinarim hle maya tan ina a khung ta ngala nungil nei tak ve thung chu zom takin chwa ani ta thung ani ngai dom hle mai adot le kan ngai thak tur hi ma ni sa khwa theu ti ani Mizoram a po sa khwa a ko hran zong in ko hran sang sang kan oma vairama hian India rama hian sa khwa na hi chi sang sang oma ma ni sa khwa theu hi uluk taka kan von ve tatte du taka kan von ve tatte ania birbala po hen ama sa khwa hi ngai poimo a akbara po hen ngai poimo viau tho mai ni kha chu emperor chu a hlim sur sur khop maya
chuti lai tak chuan birbal chu alo luta emperor chuan a hnena birbal muslima inlet mai ro alo ti hluta birbal chuan kalo in ngei tuange atia akalbo le ta ngala chutia a chhuan hu chuan birbal chu nam hnoi nung hote kianga chuan akala an hnena chuan infim khur viau anga yang emperor chuan in vaya muslima le vek chu atumania avatia chu thon han hriat chuan chung nam hnoi nung hote chu an thinarim ta hle maya ti chuan an in hor khoma an lung oilo na lan tirin lal in lampan chuan kong an zo ta an chief chuan emperor hnena chuan jahan pana kha birbal khan muslima min le aron tuma kan thimayang ma se engsa khodanga ma kanin let lowang atia chuta birbal chuan emperor hnena chuan jahan pana hanente heng nam nu fual mun phiat mai po hian an sa khowon chu thlak an pe hau lova chuti ni chuan eng tin nge midang te po anin thlak thei tura ingai thei chu le atita ni chu akbar chu shilfia kwar nge yang chu le ka channel te in lo la subscribe lo chuan khongai amin subscribe sak thau turin karon som chewa comment in ron da thin te a hlim om em a han chiara a han chiar he min ti hlima chuanin reply lo hi kanei to lo viawin ka hria karon reply zelang cheu ti kha karon soi boka chuan ka channel a hen thon thu chi sang tam deuh oma han en kwalula ngeinom tak atam hle ni ti kha in hu bokanga min lo share min lo like sak tur ten karon ngem bok cheu ni chuanin comment thei chuanin safa shamri a background na ka lo play so in the phaim a ti nok nge a thajok ti te khamin lo hril ula kalom hleang le kan nge thla le tur hi ngeinom dang dai em mai bubble le rose ti ani tuntuma hian za somni pasari za somni pariat le za somni pakwa kan ngai thladon ani ni kha chu birbal le emperor te chu sapel turin an chuaka hun engamati nuwa chuan lui kyanga thingbuk hlim hnuaia chuan ha chol turin an thuta ni chuti lai tak chuan tribal nu pakhat hi an hmuta a chunu chuan fa anei hlim hlol hi ania ama chuan engkimin a in buai pui veka chuta athowa note chu ti faya puanin a tuamta hruilian vaklo hian hnunga aton beta na thok turin akalbo le tani emperor birbal te chuan makti em mai hian meng bial kokin an lo ena chuta emperor chuan ilo muem birbal kha tribal nu khan tu ma puina tel lovin note kha anei ania damdoi engma mang tel box hi lo chuan lam turom lo engma om lo kan meichhia te ve thung hi han ente doctor an ngaia nurse te damdoi te pa ka khuma muthi te an ngaia duat swalan ni ber hi atia ma se birbal chu angoi reng maya tlailam alo ni chuan lalin lampan chuan an kir le tani in an thlen ve le chuan emperor chuan begum chu ti hreom atanta min chetin reng na kova atopa phei chuan a belo tamak maya begum chu a hlau thong hle maya birbal puina zongin a hnena chuan akal ta top mai ni birbal chuan hlau thong lo tura lo hrilin a pui ngei tur thu a lo hril boka chuta birbal chu lalpa huan enkol tu hnena chuan akal ngala a hnena chuan ente thil engemaw ka hril dawn chia chu imo phurna tur liau aniang ka hril che ang chen i ti tur aniang voina tang chuan emperor huana thlai te tui i peto tur ani lowang atita huan enkol tu chuan birbala thu chu zomin huan thlai te chu tui pek atop san ta huana thlai te chun lo voi tan ta emperorin huana thlai te din hmun ron hmu chuan athin arim na samaya huan enkol tu chu a kota huan enkol tu chuan hlau tak chung hian maharaj birbala min hril angin huana thlai te chu tui ka petalo ani ti in a changa emperor chuan birbal chu a ko tir ta ngala engwanga huan thlai te chu tui pek tir lo mai nge ni ti te chu a zot ta birbal chuan maharaj i huana thlai te chu an fing lut tuk tak an chunga hian ka thinarim emani ram hnuaia thing tam tak babul te berry te an oma tui nge ni tina tui pathin
ma se chu ti chung chuan an thang reng thop ani lom ni chuan he thingkung hian ente he rose kung te hi he jasmine mo lutuk te hi an voi vel ania ati hlua emperor chuan ma se ram babul te le heng rose dim doyom tak tak te hi engting ngai khai khin thei zoka babul te chu ram hnuaya chau mu thein ni lom isha thiamem babul chu babul an ni maya rose chu rose an ni mai atia birbal chuan ngoi rengin alo ngai thla chuta zoite hian maharaj ani chuan tribal hmeichhia po tribal hmeichhia an ni maya begum ani mai ni lom ni ti in a chang ta chu thu han thria chuan emperor chuan soitur po hrelowa adang ta angai dan lo a thlak zia chu hre chuakin a begum du tak chu a betran le ta ni thahle mai angai nom khop mai he thon thu ber kher hi chu kalo la hrengai reng lo a engpo ni sela tu matan chuan kha jong kha ni phot ro se top ta